Ka channel ah video hmasa ah kan react tawh a ni. Budget session thlir letna Zonet ah an nei a. Miss Beryl-i chair chungchangah khanin boruak kha a lar em em a, khami chungchang kha an khel a. Vanglaini news editor khanin Miss Beryl-i a chair dawna thil a han kal vel dan kha a la hmuh ngai lo avangin mak a tih thu a sawi a. Chuti a nih rual chuanin Speaker nena an lo inremsiam tawh a nih avang khan Miss Beryl-i kha a dem lem lo thu a sawi a. Amaherawhchu mi tam tak chuanin comment section lamah he nu hi chu a zak thei lo a ni tiang zawng khanin sawi an awm nasa a. Tichuanin khami Zonet-a host khanin Pu Rinliana kha an zawt ve let a, I hun lai ni se a thleng angem? a ti a. Thleng lo ang a ti a ni. Amaherawhchu dan han bawhchhiatna awm ang em em kha a awm a awm ang khanin an sawi chuang bawk si lo a ni. Chulai tak chu eh Miss Beryl-i hianin a lo hre ve a mawn le ka tia khatiang an sawi vel kha. Hei Miss Beryl-i a insum zo ta lo a rawn tawng chhuak ta YouTube title tur ho maw. Hei nichinah darkar thum kal ta vel khanin a Instagram ah hianin thlalak a rawn post teuh mai a thlalak hi chu sawm vel a awm a hei inhmuh ang hian thlalak en tur a tam khawp mai a amaherawh chu ka mit la tu zawk tak chu an a caption hi a ni a hemi a caption hi kan chhiar dawn a ni hemi a caption hmang hianin khatianga patling rual ah ama chungchang lo khela lo ti ti tu te leh enge a chanchin lo sawi vel tu te ho kha a rawn address ni hian ka hria a hei sawiselna te hi chu kan tawng lo thei lo a umm hemi sawiselna a lo dawnsawn dan ti mai ang aw Miss Beryl-ina a lo dawnsawn dan hi a tha ka ti a hei hi kan chhiar ang an vawmna lungte chu chhar khawmin Raltiang kaina kailawn atan a hmang a, a vawmtuten hmun ngai atanga an vawm laiin ani chu chungleng mite hiangin van a tawng hma loh chuan sang zawngin a her zel e! God damn! A caption hi a tha lutuk a ni. Awmze in hrethiam em? I mi ropui leh ropui lo tehna ah pakhat chu sawiselna te huatna te hetiang ang chi an dawnsawn danah hian a ni a mi thenkhat chu an rilru hi a no ti mai ang sawiselna te mina an zilhna te ang chi te hi an ngaithei lo khawp mai a an dawngsawng thiam lo thin a ni amaherawh chu hei mi thenkhat an awm ve leh a Miss Beryl-i te ang hi an vawmna lungte chu chhar khawmin a tia. Raltiang kaina kailawn atana hmang a, umm khami kha Miss Beryl-i mindset, a mindset that zia maw? A vawmtuten hmun ngai atanga an vawm laiin aw a sawiseltute, a ertute, lo reltuten hma an sawn chuang lo a, hetah position hniam deuh atanga an lo rel an lo rel lai khan ani chuan hma lam panin Chungleng mite ianga van a tawng hma loh chuan sang zawngin a her zel e. Khatianga an lo rel a, an lo sawi chhiat a, a chungchang an lo khel mai mai lai khanin ani chuanin hma lama pan zel a ni. Hemi caption hi haters te address dan tha tak niin ka hria. Tumah a va ti fak lo a, personal deuh pawn a va sawi chuang lo. Amaherawhchu a caption hianin a huap zo em em mai a ni. Tin, thil pakhat hemi caption ka chhiar laia ka rilru a lo awm chu ah winners focus on winning tih hi a ni a, chuan losers focus on winners tih kha a ni leh a ni. Mizo tawnga leh dan hi ka ngaihtuah thin a, hemi hi ka thiam chiah lo amaherawhchu hmasawn zawnga kal mite hei mi hlawhtling reh reh hi chuanin an rilru leh an ngaihtuahna hi chuanin hma lam pan chiah hmasawnna tur hlir hi Hetiang hlir hi an ngaihtuah thin a ni. Amaherawh chu mi thenkhat erawh chuan hmasawnna lam ngaihtuah loin hmasawnna tura beitute buaipuitu khatiang mi kha an va vei zawk thin a ni. Anmahni hmasawnna ai khan maw Mizo tawngin ka let thiam lo kha tih kha thil tak kha amaherawh chu English hian a chiang bawk si a, Winners focus on winning, losers focus on winners tih te kha maw. Khami kha ka rilruah khan a lo awm a, Miss Beryl-i pawh hianin hetianga Amah an sawiselna a lo dawnsawn dan hi a tha ka ti khawp mai a. Tichuanin comment section ah hian hei hi tha ka ti khawp mai a, patling thankin tawh ten an khel ngat ngat mla nula kan nei che hi ka lawm lutuk nang ang hi khawvelah an tam lo asin. A dik che a ni. Miss Beryl-i kum Miss Beryl-i hi eh mla ni tur hianin hei a kawng hi a hau tak ka tih ve na chu ih. National news ah te pawh hianin vai ho hianin an zawt thin a Miss Bareilly hi. Hei enge mipa in politics lampang hi chu an dominate em em a, engtin nge hetiang hetianga eh enge hmeichhia ni chunga kum naupang te ni chunga mla ni thei tura i rawn beih dan i rawn fight dan tih hi vai ho pawh hianin an hre chak em em mai a ni. Chutih khawp chuanin vai ho pawh hian an ngaihven a, hemi comment patling thankin tawh ten an khel ngat ngat mla nula kan nei che hi tih hi hemi Ka chhiar pah hianin chumi chu ka rilru a lo lang tel bawk a ni. Umm. I va sawi dik em? Sawi chhiatna te chu mihring te chunga thleng tur alawm nang erawh chu sang takin thlawk zel ang che a ti a, a tha a ni. Hemi caption hi sawi zau vak tur pawh a awm lo. Tichuanin tunah Miss Bareilly thusawi kan ngaithla kan riak daih ang. USA a thusawi a ni hei hi. Tunah kan play anga kan react tan ang. A post tu channel hi USA Mizo News tih ania kan subscribe anga kan like bawk ang e aw. Tunah kan play ang. A hmasain Indianapolis-a Mizo Christian Church Kohhran hruaitute, member te leh keini ang tho a khual chang chan chang kha in awmin ka hria a, mikhual te helai lo kal zung zung te kan Lalpa Isua Krista hmingin Pentecost Pathiani chibai ka bu ka che u. Vawiinah hian in hma ka lo din theih chhan te thil tam tak sawi tur leh han share duh cheu ka ngah hle a, maherawh chu kan program te kan hmuh leh kan hriat angin a chhawng nasa viau mai a, chuvang chuan midang hun kan la heu lutuk ang tih ka hlau va, a tawi thei ang bera sawi kan tum anga ka lo tui deuh hlek a nih chuanin helai ka bul hnai mite hian min rawn pawt thu tawh mai sela, chumi nih loh chuan sawi duh leh keimah nuna Pathianina min hmuh tir te Pathian ropuina, inpuanna te leh a thil mak tih tam tak ka lo tawn ve tawh te hi sawi ka chak a, chuvang chuan hun ka lo vawng lo deuh a nih chuan min ngaidam dawn nia. Hei hi thla khaw kal ta a an post a ni a, kum khat kal ta vel a nih chu thusawi hi aw. A hmasain Pathian thu helai mi hi han tarlan ka duh a, Mathaia bungruk chang 33 a mi hi chang lar tak a ni a, Pathian thui lo ngaithla ang u. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan, chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia. A thu thianghlim kan ngaihthlak te, Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. He chang hi kan nunah Pathianin a takin A rawn thlen tirin a ram leh a felna zawn hlawk zia hi mitin hian kan tawngin ka ring a. Chutah chuan keimah bikah chuan kan tianga hei Pathian thu zir mi kan ni lova, chuvang chuan han sawi sual te hi la awm em em a, tin a zahawm bawk a. Mahni nuna kan tawn hi sawi la midangte tan pawh hian a fiah maiin ka ring a, chung chu kan sawi dawn a, ka ka lo ti tam deuh emaw, ama chanchin chauh a ni lo tih nih pawhin inhriatthiamna kan dil hmasa a ni. He inthlahrung reh reh suh. Nia, mahnina kan tawna kan experience ngei sawi hi Bible thu thuthlung hlui tia ril deuh deuh va sawi fiah tum ai chuanin mahnina kan experience midangina an lo relate, midangina an lo relate ve thei tur sawi hi a chiang a, a motivating bawk a, a inspiring zawk, a inspiring daih zawk a ni tih kha. Sawi ve nih chu. Kum 2015 khan All India Radio ah hian English a kan thiam ang ang a puang tur khan kan dil ve a, amaherawh chu kan dil lai tak khan kelkang harhna thlen lai thlen kum kha a ni a, khi lama han inbin a, lei han ei ve te pawh kha kan duh a, kha vang khan dilna kha kan theh lut tho va, mahse hetaia Hna kha dil mah ila, a hun kha in dang chiah chiah mai a, engtin nge ka ti ang aw ka tih laiin Pathian, Pathian malsawmna, Pathian tanpuina mamawhtu ka nei a, chuvang chuan he inkhawm, he harhna chhim hi ka tih hmasak tur a ni. A bak chu a tla chawpin a awm mai ang ka ti a, tichuan ka han kal ve a, a tawi zawngin kan sawi ang ka lo let leh khan interview te kha eng ti ti maw khan an postpone a, tichuan a hun kha a innang fu ta chat mai a, All India Radio ah chuan English-a thupuang turin kan lut chho ve kha a nei a, hun a lo kal zel a, ka nunah hei thupuang tura vawiina mitena min hriat tlangpui chu thupuanna ang a niang chu thupuangtu tih kha a ni a, chutah chuan thupuang tur khan program te a rawn awm chho ve neuh neuh a, amaherawhchu chu helai Bible chang ka rawn tarlan ang khan Mihring hian duhthlanna turah hian a chhia leh a tha chauh ni lo, a tha leh a tha ah te, a tha leh a nuamah pawh hian duhthlanna hman hi kan lo ngai nasa em em mai a. Keima experience ah chuan ka sawi ang khan keima tawn bikah chuan kum 2010 ka sawi sual loh chuan 2016 kum tawpah khan. Khaw chhak lam unau te, Tahan lama mite khanin zin tur leh program nei tur te khan min rawn sawm a. Ka kal chak em em a, ka mumang thleng khan ka hmu a, kal ka tum lutuk avang khan. Amaherawh chu khati lai khan kum tawpah khan kan veng, Model veng a cheng ka nei a, Model veng Christian Thalai Pawl te, KTP kan ti mai ang chu, khang te khan program kha kaihruai turin min rawn ti a, tah chuan a hun kha innan avangin Pathian hnenah tawngtaiin kan inhlan a, rawngbawlna thlang zawk tura min tih avangin chu rawngbawlna lamah chuan kan kal a, cheng engmah a hlawh lo khan kan veng lamah khan thu kan han puang a, kan kaihruai ve leh a ni a. Mahse, Pathian thil tum leh a remruat hi a mak khawp a, chumi kan tih atang chuan hei coffee night te kan tia, chapchar kut te kan tia, khi lamah chuan kan hunpui nei a, kan ngaihhlut ber ber te an ni a. Chung chu khanga organizer te kha kha inkhawmna aw kha hmunah khan concert naah khan an lo awm a. Min hre ngai reng reng lo te khan min hriat phah a, an program kai hruai tur ten min sawm phah a. Rawngbawlna ka thlan apiang hian a ram leh a felna zawng hmasa rawh u a ti ang chiah hian ka thinlung duh zawng min pek belh min tiam ang hian vawiin thleng hian min pe a. Mahsela chu min pekna turah chuan A dawhthleng zawk hi kan lo insiam rem ve a, kan lo inhlan ral ve a ngai a ni tih kha e keimah hian chiang takin a lang a. Tichuan rawngbawlna kan thlang a, 2017 a chapchar kutah te min kaihhruai tir a, kum lehah khan min rawn ruat leh a, an zahawm khawp mai a min ruattute pawh. Mahse chumi kumah chuan Central KTP hian West Phailengah conference kan hmang dawn a, chutah chuan documentation team-ah i tel a ngai a ni an rawn ti ve leh a. E ni e ka ti a. Chapchar kut lam pawh zah tak chungin, ui tak chungin ka va pha leh a, rawngbawlna lamah chuan ka zuk kal ve leh a, kar kar tling lo deuh aniang chu kan zuk hmang ve leh a ni. Chung ang keimahniin ho te emaw kan tih a, a lo innang rual palh emaw kan tih hi kan tan chuan, ringtute tan chuan, kan thlarau lam nun tan chuan fiahna a lo ni a. Vawiina ka hma thu te, ka sira thu te hian in nunah inhriat loin Fiahna tam tak intawngin ka ring a, a ram leh a felna nge kan zawn a, keimahni duhna, keimahni chakna, keimahniin tihhlawhtlin kan lo tum hman atanga ruahmanna kan lo nei a kha Pathianin a hun takah min han fiah khan kan lo tang zo lo thin em? Chung avang chuan malsawmna kan dawn tur te hi kan lo dawng lo palh thin em tih te pawh ka rilru a awm a, chungte chu kan share ve duh cheu a, thawnthu pakhat an sawi hi ka hre reng a, vanah a han kal a han kal a, Box te te hi lo awm a, heng hi eng nge ni? a ti a, Pathian hnenah a zawt a. Tah chuan, Hei hi i tana malsawmna ka dah a ni a, mahse khami laiah khan i tang tlang zo lo va, i rawn zuang lo a, i rawn ban pha lo a, chuvang chuan heng malsawmna box tam tak ka dah hi i dawng lo va ni, a ti a ni tih khan thawnthu pakhat hi ka chhiar a. Chutiang deuh chuan Pathian hian mitin tan hian malsawmna he khawvelah a ni emaw, kan thlarau lam nunah a ni emaw, Malsawmna kan dawn tur tam tak hi a te ber atanga a lian ber, a upa ber thleng hian min ruat sak a, min dah sak a ni. Mahse chu box-a chu, chu chulaia malsawmna han dawng tur chuan keimahni zawka hi a chang chuan kan heu a ngai a, a chang. Middle class trap. Right now I'm in Bangalore and I want you to look at that building right now. Chang chuan kan chan a ngai a, a chang chuan kan tawrh a tul a ni. Chutiang chuan kei pawh ka eizawnna neih ve chhun ka tih ve tawk tawk ah khan sum leh pai lama kha awtin duh viau thin mah ila, mamawh viau thin mah ila, a rawngbâwl tura min kona ah hian Ka tlan chhe ngai lo va, a thlawn a ni emaw, mahni inseng so a kal tur a ni emaw, chungah chuan ka lo tih ve tang tang na, ho te emaw ka tih kha Pathianin min lo khawl sak a, min lo chhinchhiah sak a. Tichuan helaiah hian tuipui ral ramah hian kal thei turin TV ah te, YouTube ah te ka lo en thin cheu, min tih ang deuh khan kei pawhin chutiang chiah chuan ka lo en thin cheu a, en inkhawm te in program hrang hrang in chapchar kut te kan lo thlir thin a, tunah chuan a takin Malsawmna changtlak a min ruat avang te pawh a niang chu hetiang hian helaiah hian min rawn kaltir ta a ni a. In nunah, kan nunah hian kan thlarau lam nun kan ngaihtuah tel zel hi pawimawh he khawvela awm mah ni ila, kan thinlung duh zawng, kan chak zawng min pek belh chhah theihna tur chuan eng kawngah pawh kan thiltihna, kan hnathawhna ah hian a ram leh a felna zawngtu ni ila, kha kha chu kan hruaitute pawn vawi tam tak kan sermon-ah an lo hmang tawhin ka ring a, Pathian ram leh felna zawn tih chu Pathian duhdan dah hmasak, Pathian a hmasa ber a dah a, kan nun laipui a dah a, min hruaitu atana hman tih kha a tawi zawngin a ni mai a. Chuvang chuan kan thil tihna ah helaiah chuan ei zawng vek, zirlai vekin ni a, in thil tihna kawng tin. tinrengah malsawmna tam tak in thinlung duh zawngte a pek belh chhah theihna tur cheuhin chan a tul pawhin Lalpa tan lo chan ula, heu a tulna pawh lo heu ula, lungawi takin a ram leh a felna lo zawng hmasa zel rawh u tiin tawitein kan chah duh cheu a. Chuan a tawp lamah chuan hei helaiah hian Kohhran hruaituten Hun remchang tak mai min lo siam sak a, kan phu loh, kan beisei phak lo nia in hria a, politics lama inhmang kan ni deuh reuh a, a rem te pawh rem lo te pawh ti pawl an awm mai thei. Mahsela kan sawi ang khan politics a ni emaw, academics a ni emaw, business a ni emaw eng pawh ni sela kan innghahna bulpui chu Lal Isua Krista tho tho a ni a, chuvang chuan helaia hun tha min lo siam sak avang hian lawmthu kan sawi nawn leh ang a. Tin, a tawp nan tak tak kan ti nge ka hmanhmawh deuh hlek a, hei ka sawi leh duh chu tunah hian mahni inpekna in a ni ang chu, mahni inpekna leh mahni eizawnna kalsanin hetiang hian ram rawngbâwl hna te kan han thawk ve a ni a, a hlawk zawnga ngaihtuah chuan hlawkna a awm lo. Channa a ni a, keimahniah pawh a sum leh pai lutah hian fiah takin a heu a ni tih hi kan sawi thei a, kei leh ka chhungte leh ka thiante ka thawhpuite ngei pawh hian an sawi thei ang. Mahse he khawvela kan awm chhung hian Lalpan min kohna hmuna rawngbâwl tur kan ni a, Lalpa min kohna hmuna awm tur kan ni a, he leiah hian hlawk lo mah ila vanah hian min khawl khawm sak ang tih hi ka ring tlat a, chuvang chuan he kohhran member te hmun hrang hrang atanga lo kal te pawh hian He ram rawng kan bawlna ah te Mizo Zofate tana theihtawp kan chhuah vena kawngah hian tawngtaina a min pui a, min lo hria a, hriselna te min dil sak a, fiahna leh thlemna tam tak kan la hmachhawn tur te, selna zawng zawng kan la hmachhawn tur te zawng zawngah hian nghet taka kan din a, kan tan leh kan zui Lalpa tana dingtlang ngam tura huaisenna te, finna leh remhriatna te, chhelna te ka neih theihna turin tawngtaina ah min hre theuh turin Kan dilin kan sawm leh cheu ni e, ti zung kha ka hun hman theih ni sila, a thu kan tih rik te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tum lo deuh a Pathian thu tha deuh kan han ngaihthlak chu le tiraw. Tin a thusawi kha tunlai thalai ho tawngkam takin class zuks mai a class khawp mai thlakaw kal ta kha nia politics ah an han campaign a in pe zpm a inpe vel tawhin ka hria tah kha chuan selna kan tawn tur zawng zawng tih kha a rawn sawi lawk daih tawh a, an tawng ta ngei a, chuanin a caption te pawh kha a class thei khawp mai, a kal sual lo ang, a ram leh a felna a pawimawh khawp mai a thusawi ah khanin academic a ni emaw business a ni emaw politics a ni emaw engah pawh a ram leh a felna ama nunah pawh khanin a rawn sawi chiang em em a, nangni i nunah leh Ka nun aw tihan lo in tehkhin zel ta ila, a ram leh a felna kan zawn hmasak apianga chan dawn emaw kan intih laia heta kan hmuh loh phena malsawmna lo inphum ru thin te kha aha pawimawh a sawi tha lutuk sawi tha lutuk video leh khan inhmu leh theuh dawn ania hlawk thlak khawp mai rin ai deuhin keipawh ka riak mai mai dawn maw ka tia ka rin aiin ka hlawk pui daih mai thusawi kha tha khawp mai.